Hello Jason Tori kan lo lawm leh chauh a ih a chan kan video hmasa khan in comments te kan lo hmu a kan lawm a min fak na te everyone say Lalzoa is a good husband and Nana and Papa chu yeah hei vawiin chu white day kan tia kawr var kan ha dawn a Lailaki keimah RS a nen kan paliin keipawh nakinah ka rawn la dawn e kei hi chu tunah chuan ka la hah lutuk kan hmanhmawh tawh sia umm Dorian thlalak na te RS an a awrh duh tak in te a ken sak a kan va hruai na tur Thangsira pa te Thangsira pa u te in ania hei chaw an ei a kan va lam dawn ni chaw an ei a kan va hruai ni hi kan M_S_A president. An ei an ei tlem a. Aw an mahni hi keimahni hi kan size set ang lo em hi maw. Nia chu chu lo a ni aw. Ale. Nizan lama kan thlah kha naktuk chu kawr var vek hang u lailak hian rawn ti hlauh mai a hei tiang kan in match vek a kan chhuak ho dawn a kan hun hman dan te tawi te mahni se ka rawn dah nuai dawn a lo thlir dan in lo thiam dawn nia bakah a hrim hrim in Ih eng nge ni darkar thum vel hun hmang mah ila video hi dar minute 11 chauh nihna chhan chu video in tin reng te hi nuam lo ve chuvangin min lo hrethiam dawn nia. Hello an bazar dawn a. Fit check fit check umm hetah pawh umm nangmah ka va kal ve rawh eehh. Kan bazar dawn a hei ah lei em em tur pawh kan nei lo a kan en mai mai a kan kal leh ang window shopping an ti Lalzau hei mawi barbie chu i rawn ei barbie kha i rawn ti tlat mai hei barbie i hmel tawh. Okay thank you. Wow it's cute. Hei vawiin chu a palal zauh hian a uncle Tori hian sponsor dawn a an pheikhawk tur leh an thil duh ber pakhat ve ve in lei thei te hei kan lut dawn a kan thlir ho zel dawn nia. Aw an in lei sak dawn a engzah nge ka budget a tia 300 a tia wow kan tia 300 rupees RS also 300 rupees yeah USA lai laki ti duh dah ta RS kha 300 dollar lai laki 300 rupees budget a tlat nia. Hei a brother Tori nen an inzui dawn a saw lamah keini hmeichhe lam kan en dawn a. One is Didi yeah Poonam and her husband Nick right yeah we used to work together in uh, Alta hei RS te nen pawh in hmu nih hi a Indian pui a hmu chu lawm hle mai yeah he's happy that he see Indian because he's from India right so Hei lai lak in try a. Wow, it's so beautiful. Look at that. It's beautiful, right? So sexy. Kan kal tir a, so a inzui ve a, ka va kal dun. Engtin nge aw, eng tak in thu ka in mel kan nui ka nui ringawt a, kan nui kuit vek an ti. Oi ha. Kha chui tawk reng kha. Kal daih ni hei inzui ru ka tia rsa kha lo nervous lutuk eng nge eng nge ka nervous suh ka tia a zak zum lutuk a maw bakah hei ih english te han hmang thang loh hi chuanin a zam awm ve ka hrethiam lutuk tho ni chu. Excuse me. Zawng tur te hmu em? Hey, smart shoe an zawng a ni. Like a normal shoe store? Yeah, it's a 10 here. Did he say what kind he want? Smart shoe. Smart shoe. A vang khawp mai. An size hi maw a vang khawp mai. Hei lo ti ti nasa tawh khawp mai a. Oi pe bawr bawr rawh ente keimahni Mizo keini min biak kha chu maw i ai pawh khan nuam i ti zawk ang. Zawngte. Zawng. Cow. Zawng. Yeah. Zawng right? I think it's like a cow. Oh. Ah. Hei mipa, hei helam hi mipa. Moza te, moza te ni em. Hei ka hmu sawi hi. Hmm, moza. No, a size te lo ni. Ro ye ti a a. Small size. The girl size. Come on. He like this kind also. Mm, yeah, these are cool. Sumsel. Oh, Oh, mi thlan sak hi ka lei mai ang ka duh tlat mai hei. RS choose for me this one. Will you buy me? That's always our sponsor. You can buy one for all men. A matching. We can have matching. These are very cool. Thei ka ring ta hi chu. Bun kai kang lok te tlem. No, a hi a a a a a chawn a a chawn chu le a ngal rek vel khai tak kha ka hmu chin cha aw nalh tawp tur aw. Price ah buai suh kha Torin spon don't worry about the price if you like it. Hei u Torin min lei a chuanin ka lawm tak zet a ni. Ka lawm e ti ve la an tawng khan. Thank you. Uncle Tori te kha i ti leng. In charge a tum ringawt. Oh, amah in a theih. I think you have to do it by yourself. No, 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 no. Pu Toria zawng a hmu zo lo a. Au luah luah mai teh a. That socks also. Mm, yeah, yeah. What size? I duh za, i duh za. Seven? Six. Ngawh ti mi vawi thei. Hi ka bun thei tho sia. A chan ve. A chan ve sei rawh. Thank you. Hello. Ka tan ve lo nei. Hei enge. Ray-Ban. I like it. Sorry. Thank you ani chu. Oh, oh. This 300 rupees. Hei Lilac hi Tori an a lei sak dawn ni hi. Tori sponsor. Wow. Yeah. Nalh khawp mai. Wow. 500 maw? Tori gifted me a new sunglass and I'm so thankful. Ka lawm e. They're beautiful. Ah. The case, did you see the case? Yeah. Oh. Wow. Yeah, yeah. Ah, it's leather. Oh, nalh tawp tawp. Yeah, sure. RS leather jacket a hmu RS a lo ti ka. Ah, yeah, it's leather, right? Oh, khaw lo ti lang te RS. Is it for women? Yeah. Is it? Gift for him. Kei a lai lagi ka lei ve thung dawn ni hi. La rawh la rawh. En lo ah pawh hei souvenir anga pawh tawh. Top. Duh em. La la pakhat. Pa tan chuan a tlel lutuk khaw chu na lo plain tawp khan a lo mi. Hei pawh in a rawng mahse gold ai chuan silver ka ngei na a. Gold ai silver ka duh zawk. Hei mawi zawk ang hi ai nang. No. Ai nang. Aw. Mawi tawp hi sial tawp dawn. Ring watch ni chu. Ring Kal je chung phei chu hei la rawng a chung kha a chung kha lo ti lang rawh ma kha a nalh tawp. Inhmeh nangmah hi thil inhmeh thei hrim hrim. Wow. Okay, one more for lilac. Khalai lo chho lai te ha cute tlat ni chu ka lo notice ngai miah lo. Alright, Lilac, do you want to push or do you want me to? Which one? Yep, which one do you want? Oh, look that. Take it, my friend. Oh, drop it. Hei maw? Oh, tunai bun nei hian oh ni hi. Color. Ah, mawi lutuk, mawi lutuk. Mawi em. Bun tawk em. Bun tawk em. A nalh tiraw. Nalh tawp. Chutiang lai ang hi nalh. A ula zauh ah hian a duat em a ni. Hei a ula zauh an lei sak dawn a. Can you show me the shoe? Yeah. A inhmeh dawn hle a ni hei. Yeah, I feel it. It's so, it's so good. Oh my god, so soft. Yeah. Hei le. Hello hello ka ngai dawn em mai ka fate pahnih hi ka adopt nghal mai dawn mawn le a. MSA thalai hun an hmang pui dawn a kan thla hawng a keini pawh an haw dawn a in ngaihawm dawn lutuk a hun nuam deuh in hmang dawn nia aw ka inhmuh leh hma loh aw. Aw thap der ta nih chu maw min ngai dawn lo sia lai laki hian ngai dawn lo aw tori ngai dawn riau in ka hria i ngai dawn em ngai dawn che va ti ve la va kua ve la mak e kha i kua loh chuan a haw daih dawn nia. A kawr var nen chuan van tir ko ang. Oh, ani an in be nasa ve thei tu te hian an in mel char char an nui sen. Biak nasat ber an kal hi. Oh. Silent silent enge treatment conversation. Eh, bye bye u. Oh. An bro moment hi pawimawh. Ah, RS hi a cool rei a vawiin chu maw a u tori hi ngai dawn tuk a. Um. Oh. An ti ti na sal tu a vawiin an bazar chu. Thalai ho nen nuam a ti hle mai. So much for the Hey bro. Oh yeah. Ah. Yeah. Ah. Ah lai ve bye bye aw mi pahnih awm dun chu an nuih reng mai niin hlim tawp a maw umm happy thei tawp hei min thlah thla dawn si hian min haw san lawk ah min haw san keimah zawk hi kan haw san dawn a ka ngai dawn tawp a hei la zawh pawh umm kan lung a leng mahse ka inhmu vat ang concert na tiraw chaw te ka sem dawn a maw ka inhmu dawn nia. Bye bye lo kal lo mai rawh sawtah i bo palh ang bye bye le.